If Jacob quit, no blessing. If David quit before, if any of them quit before, if they gave up, they would not have seen the blessing. Keep going. Keep going with the calling. Keep going with the relationship. Keep going with the marriage. Keep going with what God has given you. Kir tu le ngai thatu te in zawai kanal pa thole Iswa Krista mingin se bai le vekule tun chuma hian Jonathan Cahn sermon Beidawng su ti kan let le do nani Paula le Barnaba kha Antioch khwa achang khanin missionary na thok chuak masaber ni turin ankal chuaka khata khanin engtin nge an kalanga engangin nge anumang ti an chemya law ama ero chu pathianin atir awangin khovel pumpuya chanchin chashil tur khanin ke ampen chuak ta ni kha ti chuan chumi hmuna chang cho an let le tur kha Iconium ti khopa khata an kala ta chuan ti du da na alo omawangin khodanga pathian thushilin ankal zela ti du da na alo omzela ti chuan lira khwa antia khan anvathenga Sumi khwa phei chuanin pathianin an na thoro pui tak mai kha polakal tang khan aron lan tira ke bai kha antidam ani ti chuanin khatilaya mi ho te khanin khwa mi te khanin polale Barnaba te kha pathiana mo an te chi bai am bu khya lani kha ti chuanin hun local zel chanchin chate an shila chumi hmuna po chuanin ti du da na kha aron thleng vele a khami khwa khain atoba phei chuanin pola khalungin andenga athi anrina wang khanin khwa ta khan nuk chuak ta ni kha ti chuan tirko te thil ti bungsom pali changsom ni kha han enila azirtir hote chu avela andin lain alo thova khwa chuan lut le ta ti nen zia khata han athila waron thole ti nani tina tu ka chuan Barnaba nen darbe khwa a ankal ta ani ti chuan chu khwa amma lunga deng tu te omna cho alut le a ta chuan chanchin cha chu an shila zirtir tam tak an siam hnuin Lustra khwa te Iconium khwa te Antioch khwa te an kirle zelati in changsom ni pakhata kan hmu ani Antioch khwa ti hianin khopa hni oma ma se luka hian ta hian aziak lawa ama ero chu ankal khan an let le khanin ankal na khwa nga ya khan an let le veka Antioch khwa anon chhuana khan an valet le ani awom zia bera chu chanchin chashelin an kala ta chuanin ring tu te zirtir te an siam zela ti chuan chanchin chashel hmundanga an kal zel khan an let le hnu khanin khang ring tu ama an lo cher chhuat te kha ti chak le zual turin an shu chuak le vek ti na ani chu nule pate chuan kan chithia manga fate kan han neya no sen an han ya thlani thlathum kum khat vel te anon ni chaukanin ole kha cheng sang kha thika peng che cheng sing kha thika pe che tuna chuan nang ma in omla e le birthday in zonro kan tingai lawani tro no te kha amma apuitlina ke a adin thei ma chuan kan en kol chhin ani tin su tiang bokin ran te kan han neya ran kan ne kha no ti han omra u kan nei to chlom kan tingot law an eile in turte an dam lo ni khwa en kol turten engtik lai point kan en kol puitling chin ani chutiang che chuan ring tu te hi chanchin cha shil tura ko kan ni na hian chanchin cha kan han shila kan han kal son zel khanin oni to ro se am puitling to alom kan tingot theilawa khang ring thar te ron chhuwa ka te kha an kal chau zel na tura kan en kola tuya kan chom chau zel an ngai ani chuwan chuan tu te mai po hi chanchin chashil tura ko kan nia tu te mai phuan kan om hmuna cheu hianin chanchin chashil na kan thok thei vekani chutiang che chuanin Paula le Barnaba po hianin ring thar te anon omna kha ankal san mai lawa annuwa an let le lama po khanin khang ram kha an chulet le veka ta chuan ring tu te chu an fui ani changsom ni pani han en chuan sheom tam tak tuarin pathian rama kan lut tur ani reng ani ti in zirtir hote ril ru an ti heta rinna chuan omreng turin an fui zela ti in na in zia kani heta takhian keini ring tu te po hi kanin en sian na poimo hle pathianin kan nun chewa hianin ti tur min pek aneyanga chumi chu kan tlan san theilawa ka peilo ka chak zong ani lo he chu ka phur lo he tiang hi ka tui lo kan tingot theilo kan tun lai kan culture han en swanin thil hi kan te rei peilo em maya thil rei lo te kan han tia kan duang ani lo cha o hei adanga hian ka du o hei ka tile mayang te kam tia
rin na konga po hian ani chi a reilo te pathian ta kan han thok ve a kan han chung chai ve chau chawa kan du angin chan na te emolet pa o kan han shelawa chuta tak chuan ka pe to lo adanga ka kal don chumi chu ka ti don te kan ti zung zung chin chu chuan pathian hi a choi moi lo ani achang chuanin ministry polchang shang rongbol na ate kaushan chang shang ate po kan rongbol puya te inkara inti thiam lo te kan thin lung min hliam ngoi na hun te an nei chinang chuta cha hei hi ato ke ka ti to lawang ka kal sonang kan han ti a chulal pan ati ani lo setanan kha rongbol ho kha chut cha atu wang ani a chu chut cha atum na chu kan ti hlotlin saka o heta hyang ko omna tur ni to lo hei hyang ka thin lung a hliama helai hmuna hianin kan na ni kan tia kan top san zel chuan chu a hne na ni ti a hrit chianga nga nakin zela po chumi chumin beinan a hmang don ani chuta changa min lak chhuat thei chuanin adanga po omrei theilawin min sia manga pathian ram azau theidon lawani mitam tak chwa an in kung kai na te hi chu tianga wang mai chuan an chu chat china tin pathian ma kun ho chin le chian ho te a ministry ang zong te a chalai pol ang zong te poina niang kun ho chin te pathian pol ho chin te po chu tiang thila wang mai a ke dar te in kal san te anom chin ani mase kan bible chuanin in mangai ton turin min zirtira tu ma hi mi perfect mi fam kim chafam kim kan lawa chumi awang tak chuanin in do to na in mangai ton turin kan bible hian min zirtirani tu ma hi mi chafam kim anom lo pathian chau lo chu a mangai na chau lo chu he khovela mangai na fam kim a om lo ani chen khat phei chuanin anin khom na an kal na chin te kha chung thil se awang te in ei lo ton na te le in hir ngho na wang te chuan am ban san chin pathianina adin chan chale a ko chan che chu chung thil awang mai a i ban sana i kal san zel chuanin iti hlo ting theidon lo ani mi chen khat phei chuanin pathian ma thu an tiam in nei na thu thlung te hi am ban sana an chu top ve to pa chu pathianina adin chan ani lawa a siam ta na ni lo chumi ai chuanin pathian lama thei to pin kalula chong chai ro pathianin a ban san lawang buk cheu khanang ni po in ban san su kan peng lo kanga heta hian kum ni kalta alpana in nei thuthlung min zirtir lai khanin nula kania pasal kala nei lawa chu ta chuanin nu pa in chen na pathian nina azom to chu mishing in chen su se ati na hi ma se mitam takina pathiam ma thuan tiam kha mishing khanan bo chian in chen na salut to ki ka she thiam talawani ma se a bible thuwa min zeti ra kha chuanin he hi alo dik lo top mai ti hi chuan chak ka in ne ka nei pe to law kanin haw reng mai arui reng mai a chu ti khati ti awanga in chen nei pathian changa chwa ka lo ni law pathian chuanin kha thu thlung akha alo ngai poi mo em mai sia chu wang chuanin in chen na ni chuanin mi an thi emo a kopui pak atu emon zok alo thi emo mi pat mei chiat na ha tuk swal na awanga an lo in chen ani chau lo chuan pathian in kha in chena kha lo pum mya lawa nu pui nei lai renga emo pasal nei lai renga mi kha alo la da tlata chumi ni reng chung chi swan ke ni ring tu tam tak mizo christian te po hi aniang kanin chena midang kan nei li a Kaushana remarriage certificate te kan la khang zong so kha bible kal alo ni zia telal pan min mu chan tir em maya kan ram hian alo bo chen sa hle meya kaushan hian abo chhia ti te kam muwa arab thak ti in a shom ka ti em maya ma se mi ti hian in kaushan na ti te chuan kan ti thei lo man ti ma se bible zir tir na kalin kaushan khanin in nei le thei na phal na kha ape chhuak thei lo shim chu pathian zir tir na dan kha alo ni lawani ti chuan voi khat chu ka chanu ne ha kanin mukhat lu tuka kanin mulol maya pathianin voin chu sinot moderator ne na mindira ta chuanin in nei na certificate impact chwa chin hi bible kalani peto su titurin mintia ka shelu tuka ma se ka ti chuanga ya ti na soya akal ta nge kal ta lauti kha chu ka she to lawa kanin muzui to lawin ka zo to bok lawa suta tak chuan in nei na thuthlunga kan lu to chuan mishing hianin kam peyemo peilawemo taima taka kan be fan angai ani ti hi ngai thatu te po hianin bible thu ne hian izir thar liang u kan soi ve duwa mai ni chu ole sarmuna lut le to ila bible kan mu reng chu tu po be chang dil chang ti tak apiang hi pathian hian mal so min a hoisan ngai lo ti hi ni
mei se thi put po kha han enila lalpa nen khawa thlen kha du don ma se khata khan top san ta sela mi puyan tam e mai a nen ka thleng thei lo ti ten ma se a top san mai lo mi pui zong zong te chu avaton tlanga lalpa nen awa thlenga ta chuan damna awa changani kha tin mei cha lali swan hena damna dila ronkal tu khalali swan fa te changlak saka uite hne na pek chu amoi lo thu han soi khan chunu chu a Beidawng mai lo ma se chu mi ai chuan uite pon ampu te do kan hnuaya changthem tla chu an lo charve chin thu kha a soi ani kha chu ta chuan lalpan a fanu adam to thu a shilani kha tin Naomi chungchang han en leila mo pahni ruthi le orpi aneya amo pahni te chu ampa te in lama hole turin atia orpi chu ho a ruthi ero chu a Beidawng du lava avwan lata ikalna pianga ka kalanga ithina pianga ka thiang ti in asoya ma se chu ta chuan mal somna a changzo kani Beidawng du lava vuan ta tu te hian mal somna an changani Petera pukha Beidawng du hleinem voitam taktani na khungte ti du dana te atwaram ase a Beidawng changa mal somna changasin chu tiang che chuan nangpo lalpana inuna ti tura ati che chanchin chashil emo midang te nena rongbol tura kal emo ama faka zaite engki ma po ni se pathia in akau na chehi bansan su I bansan tur chu I thil swal ti lai kha I bansan turani pathian lam ero chu bansan hau suang che thil chalam hi chu bansan su fiana aron kalanga har satna aron kalang chu ta chuan Beidawng changang che high school kang kala hanin gym class sa nge indua weightlifting ai kal duan tia weightlifting a le ke tia ta chuan ka thlang swal khop maya achan chu khata khai misek pui steroids manga sek ha ka nga sek mai ang te hi a lo ni hloma ta chuan kan trainer te chuan in min press tir faka thil kha ti khanin whistle an ro hamri kan ron hama adanga kan kal le zela chu ta chuan in sa katin de ya kan nora malna tira kan tha kan muscles kamin siam tira bench press te leg press te chest press te press shang me anor hyang kan nora tha kan siam thein 20 show in siam thein tur khanin ma kan lani chu tiang che chuan in bible po hian min je tira chu kan chak theina tur le kan ne theina turte amal somna kan don theina tur konga shim po hian kan beya kan nora malam pana kan kal chau hi apoi mozia minzer tirani thilmak aron thlen ma hianin lo Beidawng san su Abraham khan lo ban san seng chuanin atu ti atha te zong hi a man lawang tharawa Abraham fa emo ti sa taka Abraham fa te po hi a mute lo mai Jacob pakhan bansan sila amal sobna don tur kham mudon law Davida khan bansan ngal sela lal ani nuwa amal sobna don tur te kha a mudon law tu te mai po khanin an hun alo thlen ma khanin lo bansan selang chuan mal sobna han don tur kha an mudon law shimani chu wang chuan engthil po imalama lo om pathianina a hun na che ada na che chu Beidawng changla nor chang ro rongbol tura ko na che emo I in nei na chungchanga te I chung kwa te in engki ma khanin Beidawng chang ro chuchulal pan asia a angai tha chena ni te chuan Paula le Barnaba te chu angkal na hmuna ring thar te chu an ti chaka chhel tur te shom tam tak tora pathian rama kan lu tur thu te chu an shila anin fui sawani chu tiang ang bok chuan ke ni ring tu te po hi kan in fui apoi mo ani mi thin lung hliam te mi ti na te chu a olalom ama ero chu kha khapa changa chwa kani law kam pathian chuan in fui sawa in ti chak ton turin min ti a chu kan ti tur ani reng bokani thil swal ero chu kan do dal tlatanga ma se mishinga te chu chak turin kanin fui saw thung do na ni kan tharau hian in fui tharte in ti chak ton te ama mo ema chu wan chuan kanin fuya kanin ti phur hian kan tharau ati chaka amai ro chu kan in hawai in rel na se thulak na te khang zong in hliam na aom chuan kan tharau kha kan ti chak lo theiani mi isoi sel ring chuan I chevela om I bul naya om te kha I ti chak lo ani mi te an chat lo na te an thil ti swal te an dik lo na a fel hlel lai zong iwa mo the isoi chuanin I ti chak lo ani
tin mi thil ti diklo soi zung te an che chiat na an ti fel af thil fel hlel lai soi zung te chung kwa te na thona te nu pa inkara te fa te ate khoi hmuna po ani ang chu chuan mi a vo chaw thin ani thil dang tam tak ti dik te ti chat te choi moyan ngai na hun te a omang sumi soidu si lawa an chiat na lai an ti diklo na lai kan ko reng na hian mi kanin hliam thei thin ani chu wang chuanin I fa te I nupui I pasal te I nu le I pa te I thian te I tho pui te an sakna lai te an thil ti chat te choi moyan ngai huna choi moi te ti chak an ngai huna ti chak te chel an ngai huna chel tura nor le pui te chung thu te chu kan ka chang hian I mang chuak to ang u shing nun hi atoi lu tuka midang soi chiat na te soi sel na a chelai ringot in soi sel na ai chuan a chalam zong hian a chat na lai in faktonila chu ta chuang kan hlim tlanga kan lo in ti chak ton reng zok don alo ni ti chuan he video lo en tu zong te pathianin mal som cheusela midang chatna lai mutu ini vek zo kang u